Zanina kan thupui chu zirtirtute mawhphurhna a ni. Zirtirtute mawhphurhna. Kan chang thlan chu kan innghahna tur chu Jakoba bung thum chang khat a ni. Jakoba lehkha thawn bung thum chang khat. Ka unaute u, in zinga mi tam tak hi zirtirtu-ah te lo awm suh u. Zirtirtuin rorelna nasa lehzual kan tawk ang tih kan hre si a. Ka unaute u, in zinga mi tam tak hi zirtirtu-ah te lo awm suh u. Zirtirtuin rorelna nasa lehzual kan tawk ang tih kan hre si a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se. He ki lehkha thawn hi Lal Isua Krista unau kan ti tawh mai ang chu, Jakob-a a hun lai, Lal Isua rawngbâwl lai leh khawvêla rawng a bâwl laia amah ring lotute zînga miah khan a tel a, deuh sawhtute zîngah khan a tel ṭhîn a. Nimahselain Isua thi a thawh leh hnuah erawh chuanin tho leh Krista hmutu mai ni lova ringa martar ta a ni. Chu Jakob-a Galatia lehkha thawn kan chhiar chuan Kohhran ban pathum, Kohhran hotena ban a an ngaih Petera te, Tirhkoh Johana te, Tirhkoh Petera te nena ban anga an ngaih hial a ni. Chuvangin anni hi chunglai thuthlung thar Kohhran ban a ngaih an ni a. Zaninah hian Kohhran te tana a thuchah hi a va pawimawh tehlul em tiraw? Tunlai khawvel kan en chuanin Zoram boruak te pawh en ta ila thuhriltu inti kan tam tawh em em a, Pathian thu huai tak tak a sawi te pawh kan thahnem ta. Heng karah hian zirtirna dik lo a leng a, Pathian thu a thu anga sawi si lova mahni ngaihdana sawi fiah ta vak vak mai te hi kan tam ta em em mai a. Chung karah chuanin he Pathian thu hi kan mamawh em a, zaninah hian Lalpan sawi tur min ti angin helai thu hi peh hel lovin thu tak a nih nangin ka rawn puang chhuak dawn a ni. Awle he chang hi lo zir chho ta ila, ka unau teu a ti. Chuvangin he thuziak hi ringlotute tan ni lovin Krista a unaute, a ringtupuite tan Tirhkoh Jakoba hian a rawn chah a ni. Ka unaute u a tih hian a ringtupuite a rawn chah a ni. In zinga mi tam tak a ti a ni. Tam tak tih kha lo chhinchhiah ila, hi zirtirtu-ah te lo awm suh u a ti a ni. Tih loh tur a rawn hrilh a ni. Chuvangin Kohhran hi kan pung zel a, kan hriat angin Pentecost nia Kohhran pun dan chu Thlarau Thianghlim a khat pindan chung nunga Thlarau Thianghlim thilpek nghaktute 20 te kha an ni a. Chumi hnuah chuan Petera thusawiah sang thumin baptisma an chang a, a hnu lehah chuan i nitin belin an awm thuhte kan hmu a, number min hrilh lo va, tichuan sang nga tum khata belh an nih thute kan hmu leh a ni. Chuvangin chu kan en chuanin Pathian thu a rawn thling dik chiang em em mai a, Kohhran kha nasa takin a rawn pung chho ta a ni. Tah chuanin zirtir te zingah khanin tam tak kha tikhanin zirtirtu-ah te awm lo turin helaiah hian Tirhkoh Johana hianin a rawn chah ta a ni. Zirtirtu-ah te awm suh u a ti a ni. Va pawimawh tehlul em tiraw? Zirtirtu-ah hian mi tam tak hi kan awm tur a ni lo a ni. Tichuan, helaiah hianin enga tinge zirtirtu-ah te awm lo tura tih kan tih chuanin zirtirtu-in rorelna nasa lehzual kan tawk ang a ti a ni. Zirtirtute hianin rorelna nasa lehzual kan tawk dawn a nih chu. Awmzia chu ringtu hi Bible chuanin beram a ti ta a, tichuan zirtirtu chu beram pu a lo ni ta a nih chu. Lal Isua Krista ina Tirhkoh Petera hnena a enge amah a phat hnu, a thawh leh hnu sia a chah nasat ber chu, Ka beram no te lo chawm rawh a ti a, ka beram te chawm rawh a ti a, ka beram te enkawl rawh a ti nih kha tiraw. Chuvain chu thuchah chu Lal Isuan a chah a, chutah chuanin a beram te enkawl turin beram pu ah a ruat tihna a ni. Vawinia hianin Thlarau Thianghlimina Pathian beramte chawm tura berampu ni tura a ruat te hi zirtirtute chu an ni a. Chuvangin, tawngpawng pawh lo phur a, Pathian thuhriltu nih chak avang emaw, tumaw Pathian mi hman deuh, Pathianin a hman lai nun va it a, Pathian thlan an nih avanga chutiang a ti ve thei chauh chu ni tih ngaihtuah chang tawh si lova, mahni phur phur a thuhriltu nih lo chak ve em em a hi thil tih chi a ni lo tih hi helai atang hianin a lang fiah em em a ni. Chuvain unau duh tak teu helaiah hian Bible hian warning, vokhanna, min pe a ni. Enge chu vokhanna chu? Zirtirtu nih hi lo tum sek sek ringawt su, inzingah hian mi tam tak kha zirtirtu nih chakin lo phur suh u. Aw, nih lo tum ve ringawt su, mahni lo invuah ve ringawt su a ti. Enge a chhan? Zirtirtute chuan rorelna nasa lehzual kan tawk ang a ti. Chuvangin beramte ro a relsak angin beram pute hi ro min relsak dawn lo tih hi he chang atang hian a lang chiang khawp mai ti ro. Chuvangin zirtir ai chuan zirtirtu dinhmun chu a chhang a, chutiang bawkin a mawhphurhna pawh hi a sang zawk bawk a ni. Zirtirtute mawhphurhna sanzia chu tuna Bible chang atang hian a lang chiang em em mai a ni. Chuvangin Pathian thu hian helaiah hian chiang taka min hrilh chu, zirtirtute chu rorelna nasa lehzual kan tawh dawn avangin zirtir nih chak ngawih ngawih tur a ni lo a nih chu. Chulaiah chuanin enge a nih leh tunge zirtir ni tang chung chu kan sawi chho dawn a ni zaninah hian. Amaherawh chu mahni lo phur phura zirtirtu Pathian thu hriltu a lo invuah ve ngawt chi a ni lo tih lai hi he chang atang hian a lang chiang em em a ni. Engvangin maw zirtirtute mawhphurhna chu a sang alawm. Pathian thu a thu ang an sawi loh chuan an tan a hlauhawm tihna a nih chu. Tichuan pakhatnaah chuan a ni leh enge kan tih tak ang? Bible ina chutianga mina zawng zirtirtu a awm a phal si loh chuan engtinge kan tih tak ang? Pathian thu hi mahni duh dan a hrilhfiah tur a ni lo tih hi i lo hre phawt ang u. Petera lehkha thawn pahnihna bung khat chang 20 atanga chang 21 kan chhiar chuan Pathian lehkha a thu hrilh lawk reng reng hi mahni in hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula a ti nih chu. Chumi ni laiah hian lehkha thu hrilh lawk, Pathian lehkha a thu hrilh lawk a tih hian prophecy a hmang a, A Greek tawngah pawh chu tho chu a ni a. Mahse prophecy kan tih hian thu hrilh tiin Korin lehkhathawn pakhatna bung 14 ah te bung 12 ah te kha chuanin a inlet a. Thu hrilh tih leh helaia thu hrilh lawk a tih hi thu thuhmun a ni a Greek tawng lamah chuan, tawng bul lamah chuan. Prophecy tho a ni. A chhan chu he thu hrilh hian hrilh lawkna a keng tel a, nimahselain Pathian thuchah rawn puan chhuahna a kha a sawi tum ber chu a ni. Hrilh lawkna a ni thei a, tuna dam laite tan vokhanna pawh a ni thei a. Tin, Pathian hnathawh ropui tak lo thleng tur hrilh lawkna te a ni thei a, hremna lo thleng tur hrilh lawkna te a ni thei a. Tichuan, i sim tura thuchah a ni thei bawk a ni. Chung zawng zawng chu helai thu hrilh tih hian a huam tel vek a ni tih kha lo hria ila. A tawng bul lama prophecy a tia kha heng hi a awmzia chu a ni. Khang kha huam tel vek a ni. Pathian atanga chhuak thuchah puan chhuah hi thu hrilh chu a ni. Chu chu Bible chuan hrilh lawkna reng reng hi mahni in hrilhfiah tur a ni lo a ti a nih chu. Chuvangin, hei chu hei hi nihna niin ka hria, tia lo hrilhfiah ve vak vak a hi Pathian thuin min khap tihna a nih chu. Chung kan ngaihdan te midangte lo zirtir ve vak vak a chu Lalpa atanga chhuak a nih loh chuan fimkhur a lo ngai khawp mai. Hrilhfiah tur a ni lo ti hmiah mai ni. Hre hmasa phawt ula a ti. Chuvangin zirtirtu dinhmunah hian din lo chak zek zek suh. Tihna a ni. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thu a chhuak a ni ngai si lo a ti. Engvangin maw mahni a hrilhfiah tur a nih lohna chhan kan ti sual thei? Thlarau Thianghlim hi heng thu zawng zawng Pa atanga chhuak a rawn puang a mihringte rilru leh thinlunga rawn dah a an ka hmanga rawn puang chhuaktu a nih avangin Amah in a sawi tura min ti a nih loh chuan, amah atanga hrilhfiahna rawn thleng a nih loh a, amahna sawi tura min ti a nih loh chuanin lo sawi ve chiam chiam tur a ni lo a ni. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thu a chhuak a ni ngai si lo a ti. Bible kan tih hi bu 66 Genesis atanga thupuan hi mihring ir awm chhuak ni lovin Lalpa thlarau ina thawk khum a ziak a ni tih hi Timothea thawnhnih bung thum chang 16 chuan fiah lutukin min hrilh a ni tiraw. Pathian lehkha thu zawng zawng hi a ti a ni. Chuvangin, Pathian thawk khum tih awmzia chu Genesis kan chhiar chuan thawk khum awmzia kan hmu chiang a. Bung hnih chang sarihnaah chuanin, Mihring ruang am chu vaivut atangin Lalpan a din a, tichuan mihring hnarah chuan nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu enge tih minung a lo ni ta tih a ni. Chuvangin kha thaw kha a thlarau a ni. A thlarau thianghlim kha Pa Pathianin chu mihring hnar vaivut hlawmah chuan a thaw lut a, chu vaivut hlawm mihring chu minung a lo ni ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin he Bible hi thu satliah a ni lo va, tute maw lehkhabu buatsaih a ni lo va, thiam taka lo ziak ve a ni ringawt lo va, Pathian thlarau thianghlim thawkkhawm a ziak a ni. Chung Ziah nan chuanin mi 40 a lo hmang a, kum 1520 chhung vel a ziak a ni. Vawinia hian kan hriat tur chu Pathian duh zawng a ziak a ni. Pathian thawk khum a ziak a ni. Pathian atanga chhuak a ni. Chuvangin chu chu rawn a mi Bungriat chang thumah chuanin mihring hi chhang chauhin an nung lo ang a, Pathian ka atanga thutin chhuakin a nung zawk ang a ti a ni. Tiraw? Chuvangin vawiin hian Bible hi mihring ir awm chhuak a ni lo. Hei khawvelah hian library a tam a, lehkhabu ziak a tam a, mi hrang hrangin an ziak a. Nimahsela chung chu mihring ir awm chhuak a ni. Bible a danglamna chu Pathian atanga chhuak a ni. Hallelujah. Chu chu Pathian thuhrilh awmzia dik tak chu a ni. Pathian atanga chhuak a ni. Chuvangin thuhrilh lawk reng reng hi mihring thu a chhuak a ni ngai si lo va, mihringin an duh duh an phuah chawp a, an rawn puan a ni a ni tawp lo. Ni selang chuan a thleng dik lo mual mual a tam viau ang tiraw. Mahse lein he Bible bu 66 hi chu Pathian atanga chhuak a nih zia chian em em na chu a thleng dik zat zat zel a ni. Lal Isua Krista chungchangah chuan Deuteronomy lehkhabu-ah chuanin zawlnei Mosia chuanin keimah ang zawlnei dang a lo la chhuak ang. Tu pawh a thu ngai lo chu ngaithla lo, zawm duh lo tihna a nih chu. Chu a mite zing atangin paihthlakin awm ang a ti a ni. Israel fate zing atanga chung mite chu chhawk an nih tur kha Mosia'n a lo sawi lawk daih tawh a ni. Tu chungchang nge sawi? Lal Isua chungchang a ni tiraw? Juda te khan a tam zawkin a thu an awih lo a, Messiah a nih khan ring lo a, tlem tein an ring a nih kha tiraw? Vawinia hianin heng thu te hi chu hrilh lawkna pakhat a thleng dik kha kha pakhat chauh kan sawi a ni. Khang lo kha sawi tur a van tam em? Miten thlarau thianghlim tirin hei hi a van pawimawh em? Ka unau, I phur phurin lo sawi ve chiam chiam ringawt suh. Thlarau Thianghlim tirin Bible hi ziak a ni angin, Bible hi i sawi leh dawn a, Pathian thu i hril dawn a nih chuan Thlarau Thianghlim tira i sawi a ngai, Lalpa chu fakin awm rawh se. A va pawimawh em tiraw? Tam tak chuanin BD ka zir e an ti a, Pathian thu an lo zir a, theology eng emaw mual mual an lo thiam a, khami an thiam avang khan Pathian thu hril thei emaw an inti ringawt zel a. Vawinia hian tlang taka ka sawi duh chu Lalpa in a tir che em? In zawt rawh. Enge chu chu in zawh ngaihna kan la sawi zel dawn tih mai mai a ni lo hei hi. Miten Thlarau Thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin. Chuvangin mihring phuah chawp a ni lo Pathian thu hi. Pathian Thlarau Thianghlim tira sawi a nih avangin Pathian Thlarau Thianghlim atang lo chuanin sawi mai mai loh tur a ni. Ka ngaihdan chuan ti ringawt suh. I ngaihdan sawi turin Lalpan a ti lo che. A thu chu amah atanga chhuak a ni angin ama'n sawi rawh a ti angin sawi rawh. Chu chu i sawi thei dawn lo a nih chuan ngawi rawh. Ngaithla mai rawh. Rau tum vak tur a ni lo. A hlauhawm, a hlauhawmzia kan sawi dawn chauh. Pahnihna, thu hril tura ruat te chauhin an hril tur a ni. Va pawimawh em? Thlarau Thianghlim tirin tih kha kan hmu tawh tiraw? Bible a bu zawng zawng hi Bu chhunga ziak zawng zawng hi Thlarau Thianghlimin a mihring te a an thenkhat phei chuan duh vang pawh a ni lo. Entir nan zawl nei Amosa kan en chuan. Chu lehkhabu ah ngei chuan Amosa chuanin, Zawlnei ka ni lo, zawlnei fapa pawh ka hnek lo. Beram enkawltu a ni. Awle, huan enkawltu a ni. A eizawnna pawh a ni lo. Mahse leng Lalpan a ko tlat, Lalpan a tir tlat chuvangin bung thumah chuan maw chang ruk chang sarih kan chhiar chuan Lalpa Pathianin thu a sawi tuin nge hril loh theng sakei bak nei a ha hum a tu nge hlau lovang a ti. A chak vanga sawi a ni lo tih kha va han chiang em tiraw kha thu atang khan Lalpan a hnena thu sawi avangin a sawi lo thei lo a ni. Jeremia pawh chutiang bawkin Jeremia bung 20 kan en chuanin Chutah chuanin, I thu, i hmingin thu ka sawi tawh lovang, ka ti a. Nimahselain i thu chu ka khawchhungah chuan mei alh angin a awm a, ka pai hle hle zo ngang lo a, a ti a ni. Ka sawi tawh lo ang tih a tih tauh a tum pawhin a sawi lo thei lo a nih kha. Vawinia hian maw Pathian Thlarau Thianghlim ina a thu hril tura ko che nih chuan tu dan thei mai ni lo. Nimahselain a koh ni si lo a maw? I phur phur a lo phur ve a, Lalpa hminga i lo sawi ve vak vak chuan i chan tur hi a hlauhawm a nia aw ka unau. Fimkhur hle rawh. Phur phur a lo hrilh ve vak vak chi ni lo. Lo sawi fiah ve vak vak chi ni lo. Lalpan chiang taka a ko che a, ruat che a, tir che a, thuam che nih chuan kal rawh. Kal lul rawh. Mahse chutiang a nih loh chuan thu hril tura koh kan ni vek lo ringtu zawng zawng te hi i chiang ang u chu chu. Thu hril tura ruat te chauhin an hril tur a ni. Jeremia bung 20 Aw, Jeremia bung 23 chang 32 hi i lo en ang aw. A tirh lova kal te hi Lalpa hian a ngaih theih loh zia kan en dawn. Jeremia bung 23 chang 32 kha i Bible ah lo ker rawh le. Ngai teh u a ti. Mumang dawt mai mai sawi a, hrila an dawt thu te leh an uan thuanna thu lawih lo te avanga ka mite hruai bo tu zawlnei te chu ka do a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa thu chhuak chuan a ti a ti nih chu. Jeremia kal tlangin he thu hi Lalpan a puang a nih chu. Ngai teh u ti, ngaithla ro tihna a nih chu. Lei ngaithla ang le. Mumang dawt mai mai sawi a, a ti. Chumi mumang chu ka hmu a, chutah chuan chu chu ka inhmu a, lo ti ve vak vak. Mumang dawt mai mai. Dawt chu enge Pathian atanga chhuak lo chu dawt vek a ni. Vawinia hian Lalpan a tir che nih loh chuanin dawthei i lo ni reng mai nih chu. Chumi hrilh a, an dawt thu te leh an uan thuana thu lawih lo, thu lawih lo chu enge mihring phuah chawp, Pathian atanga chhuak ni lo, thu tak ni lo, Bible nena inmil lo, a van tam tawh em tunlaiah hian tiraw. Thu hriltu hming pu si a Bible thu rawn kalh chat chat an sawi pawh hrethiam lo hi an van tam tawh em. Lawih lo te avanga ka mite hruai bo tu a ti. Pathian tir an nih loh chuan an hruai bo reng ang chu. Mathai bung 23 ah Isua hun lai sakhaw hruaitute Lal Isuan a denna tawngkam hi lo en ang. Mitdelin mitdel a hruai chuan khuar khurum an tla thin a tih kha. Farisaite leh lehkha ziaktute chu hruaitu mitdel a ti nih chu an hmaichhan a hrilh bawng bawng mai a ni. Thlarau mit meng uk si lo, sakhaw mi nih chak, hotu nih chak, nihna chelh chak ringawt a. Pathian thu lo sawi fiah ve vak vak, anmahni pawh meng uk si lo, thlarau mit del si khan tunge maw an hruai ang le? Vawinia hian chutiang chuan awm nual tawh a ni ko na. Zaninah hian ka hrilh duh che chu Lalpan chiang taka min biakna hi ka hrilh duh che a ni. Ka khum a chhun a, vawikhat chu ka muhil lo a, ka tlu zal a. Chutih lai chuan Lalpan fi em em a mi rawn hrilh chu, ka tirh loh rawngbawltu an tam a rawn ti a nih chu mawle. Uhmm ka ti a. A va chiang em tiraw? Ka sawi nawn leh ang. Ka tirh loh rawngbawltu an tam, ka unau chungte zinga i awm a nih chuan khawngaih takin bang ngam rawh. I that nan ka fuih duh che. Pathian tirh i nih loh chuan ngawi tawh rawh khawngaih takin buaina chhuak tam lutuk. Lalpa tirh i nih chuan tuman an khap thei dawn chuang lo che. Mahse a tirh i nih loh chuan ngawi ngam ang che aw. Tih mai mai ni lo tih hi lo hre rawh. Lalpa thu chhuak chuan a ti, a ti a ni. Ka tir si lo va, ngaithla ang aw, ka tir si lo va ti Lalpan, thu ka pe hek lo va, a ti. Ka tir lovin an lo va kal ve ringawt tihna a nih chu. Chungte chuan alawm, tunah hian ringtute nun tibuai em em, ka tir si lo a, a ti. A tir lovin an lo va kal ve thawt thawt a, thu ka pe hek lo a ti. Kal ro pawh ka ti lo a, thu sawi tur pawh ka pe lo a, an kal ve ringawt, an va au ve vak vak ringawt a ti. Na nih chu. He mipuite hi An ti hnem hnang hek lovang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. A mite hruai bo tu mai mai an nih chu. Ka unau vawi nia hian Lalpa tirh i nih loh chuan khawngaih takin ngawi tawh rawh. Lalpa tirh i nih loh chuan khawngaih takin ngawi tawh rawh. A chhan chu ka sawi leh tur Pathian thu hian I ngawih loh chuan i chan tur a hrilh dawn che. Ka thu ka sawi dawn lo. Lei leh van lal ber kan chavai a chunga roreltu Lal Isua Krista thusawi, Isua thusawi nih chu ka hrilh dawn che. Point thumna kan lut chiang. Thuhriltu derte chunga Pathian rorelna lo thleng tur hi ngaithla rawh le. Mathaia bung 20, chang 36 leh chang 37 lei leh van lal ber kan chunga roreltu tur Nazareth Isua Krista thusawi chu hei hi a ni. Tin, ka hrilh a che u, enge min hrilh ngaithla ang u le? Miten thu lei lo an sawi apiang a ti. Thu lei lo chu enge? Pathian tirh ni lo a lo sawi ve vak vak. Thu a pek si lo a mahni irawm chhuak leh thahnem ngaihna lo sawi ve chiam chiam. Chung chu thu lawih lo a ni. Pathian thu tak nena inrem lo lo sawi ve vak vak a kha a ni. Lalpa atanga chhuak ni lo lo puan vak vak a kha a ni. Chung thu chu rorel ni ah chuan an sawi fiah la tul ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain thuhril tur an ruat che nih chuan Lalpa dil rawh. A pe lo che nih chuan ngawi ngam rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau zaninah hian theory ka sawi lo. Kohhran lian tak pakhata rawng ka bawl thumin Lalpan chawlhni zingah he thu hi min pe a. Jeremia bung chuti zat chu i chhiar chhuak anga engmah i belh tur a ni lova, engmah i paih tur a ni hek lo. I chhiar ange thu tur a ni min ti nih chu. A va har thin em Lalpa kawng hi chu tiro. Chawlhni zing chu inkhawm kan tam ber hun lai a ni, kan inkhawm theih lai kan la zalen lai a ni khang kha. Tah chuan Lalpa thu chiang si, mihring mihrinna chuan in hmai zah nen, aw engmah han sawi loh chu, chu bung han chhiar chhuah ringawt a thut leh ngawt mai chu tiin mihring chuan a dawn ve nasa lutuk. A mawina ngaihtuah thin tiraw he mihring hian mahse maw? Lalpa chi hi finna bul a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalin chu chu chhiar la tih chuan chhiar mai tur a ni, belh suh a tih chuan belh loh mai tur a ni. Mihringte beiseina aia chuan lei leh van lal ber thupeka kha a pawimawh zawk a ni tiraw. Tah chuan thu awi takin Lalpana chhiar tura min tih chu uluk takin ka chhiar a, ka thu hmiah. Mihring mit hmuhah chuan mi a kal sual te pawh ka ni ang, ka ang ang. Mahse lei leh van lal ber thu ka awih chuan a min ti rawh sek sek, kal sual mi ti rawh sek sek, ro min rel sak dawn hleinem khang ho khan. Lei leh van lal berin a sin ka chung thu hi ngaihtuah dawn ni. Chuvangin amah ka tih lawm chuan a tawk. A thu chu sawi tura min tih chin emaw chhiar tura min tih chin ka sawi khan a lung a awi a tawk. Ka lungawina ni lovin mihringte lungawina pawh ni lovin Lalpa lungawina chauh zawng tur ka ni. Chu chu Vainia hian chhiah hlawh ze dik tak a ni tih ka hrilh ang che. Ke unau, i thahnem ngaihna kha Lalpan a mamawh lo. Thlarau Thianghlim thahnem ngaihna zawkina nangmah kal tlanga thu sawi kha ngaichang la, belh lo la, chuta tang chuan paih hek suh. A chhan chu maw? Bible hian miten thu lawi lo an sawi apiang chung thu chu rorel ni ah chuan an sawi fiah la tul ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se, hei hre rawh. Lalpa thu a thu lo ang i sawi chuan rorel a ni ah hian Lal Isua hmaah hian i sawi fiah a la tul dawn. A thu hi maw i ngaihdan dan a i lo hrilhfiah ve ngawt khan Lalpan i chung thu a la rel dawn. Ṭi rawh. Hlau hle rawh. Mihring i hlau lo nih chuan Pathian hlau rawh. Mihring rorelna chu i pumpelh a ni thei e. Mihring te chuan a tir ei sawi leh sawi lo an hre thei lo a ni mai thei. Lei leh van lal erawh chuan a hai lo hre rawh. Chuvangin heti hian a sawi zui a ni, I thu chuan thiam a chantir ang chia. Hria maw? I thu chuan thiam a chantir ang che tih nih chu. Lal thu chu lal thu anga i sawi chuan Lalpa hmai thiam i chang dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ezekiel-a enge sawi? Mi suak sual hnenah chuan a himna a damna tura, a sim theihna tura, a sual thu leh a chunga rorelna lo thleng tur thua vaukhana i pe a, a sim a nih chuan i chhan chhuak a nia. Nimahsela in a sim duh lo a nia, i hrilh a nih chuan a thisen mawi phur lo ang. Amaherawh chu engtin a tih? I hrilh lo a nih erawh chuan a thisen mawi phur ang a ti. Ka unaute u, Lalpan a sawi tura min tih belh awm lo a paih awm lo a kan sawi hian Lalpa hmaah thiam kan chang dawn a nih chu. Vawikhat chu thalai hruaitu TKP a an Vice President ni laiin a min hrilh a nia. Thahnem ngai tak hian ka sawi thin a, an bengkhawn mang si lo a, chang phei chuan beidawng a sawi tawh lo mai te hi ka duh rum rum zel a tia. Mahse chuta Lalpa in a min rawn biak te chu a ti. I sawi a, ka thu puang tura ka tih i puan khan an awi lo a nih chuan an thisen lakah i fihlim alawm. A va chiang em tiraw? Vawinia hianin hril rawh, Lalpan a tih che i hril loh chuan an thisen maw i phur dawn? Bible a inziak. I hril an awi lo a nih erawh chuan an thisen maw i phur lo ang. Lalpan i lakah a phut dawn lo. Chuvai Lalpa tirh i ni sil i hril lo a nih chuan chu pawh chu i mawhphurhna a ni thawn tho tho a nih chu. Vawinia hian ka unaute u, Lalpan a ti tura min tih mahni sahimna kan zawn avang leh mite lung tih loh, lung nih loh tir kan duh lo avanga min sawi chhe tur leh min bei tur kan ngaih ngam lo avanga kan ngawih ngawih bopui a nih chuan a mawh kan phur dawn tih hi hria ang u. Lalpan sawi rawh tih chu hlau leh khur chuin a chhandamna thawk chhuak rawh. Enge awmzia? Lalpan a tir che nih chuan Amosa ang khan sawi mai rawh. Lalpa hi hlauhawm fe zawk mihring ai chuan. Taksa ti boral thei a thlarau ti boral thei lo mihring hlau su tih kha. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Taksa ti boral hnu a thlarau chatuan Gehenna thlak thei Pathian nung chauh chu hlau rawh ti a ni. Hallelujah Chuan Pathian thu i risk chi ni lo. I hre lo anih chuan ngawi rawh. Pathian thu hriltu ropui tak tak te pawn ka hrethiam vek lo an ti ngam. An hriatthiam loh chuan sawi lo ngam Lalpa ṭihna anih kha aw. Hre lo pui hria anga lan tum kha rauna a ni lo, a hlauhawm. I thu chuan thiam a chantir ang chiah. I thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che asin, a ti. Chuvai vawinia hian Lalpa thu hi a thu lo ang sawi hi a nasa ta em em a. Tih dik sen pawh a ni lo. Bible lah kan chhiar peih bawk si lo mipui hian kan lem duak duak a, dawt muhlum hlang hlak an sawi pawhin a va han tha em kan ti tawh a nih hi tiraw. Zoram dinhmun hi chu va han ngaihtuah awm em. Beroia khua mite khan engvangin nge fak an hlawh? Tirhkohte thil tih bung 70 lo chhiar ang che. Chutah chuan maw, Tirhkohte thusawi chu lawm takin an ngaithla a, Pathian lehkha thu ah nitin an en thin a ti asin. Tirhkohte khan Bible nena inremin Pathian thu angin an sawi nge sawi lo an enfiah chat chat tihna a nih chu. Khatianga ngaithla tu taima hi kan van vang tawh em? Pathian thu ang an sawi leh sawi loh lo finfiah peih hi kan va han vang tawh em? Tawngkam an thiam a, an huai bawk a, confi tawk an sawi pawp pawp chuan kan lem duak duak ringawt mai a ni. A ngaithla tu lam pawh hi kan fimkhur va ngai em tiro. Ka unaute Winnie ah hian kan zingah hian mi tam tak zirtirtu ah te i awm lo ang u. Lalpan a thuhril tura ko che nih chuan. Hlau leh khur chungin kal rawh. Lalpan i ka thu a dah nih chuan Amosa ang khan tunge hril lo thei ang ti chungin kal rawh. Tichuan thiam i chang ang. I hril lo a nih chuan thiam lo i chang ang. Pathian thu hi peh helna tur awm lo. Ni chu ni, ni lo chu ni lo a ni. Dum chu zum, var chu var a ni. Chuvain zaninah hian ka unau, Pathian thu ah hian i hre chiang lo, doubt i nei nih chuan in huai takin lo sawi fiah ve ringawt chu aw. Ka hmangaih vang chein he thu hi ka hrilh che a ni. He leiah chuan maw tuman an sawisel lo che ni maithei, mahse lal ber rorelna hi pumpelh dawn lo hria ang che. A thu angin ro a rel dawn kan Lalpa hian. Zona bung 12 chang 48 ah enge Lal Isuan a sawi? Mi tu pawhin heng ka thusawi te hi a pawm loh chuan keiman thiam loh ka chantir lo ve. Thiam loh chantirtu chu pakhat a awm, ka thusawi kha ti. Chuvangin he Bible a sawi kha i hre tawh a, zaninah hian tar lanin a awm tawh a. Chuvangin Lalpa tirh i ni lo a nih chuan ngawi ngam la, Lalpa tirh i ni erawh chuan i hlau leh khur chung pawhin An lo deng hlum dawn che nih pawhin Stephen ang khan, Stephen-a pawh khan hu a ni tawh. Engvangin nge Thlarau Thianghlim a khatin thu a sawi a? Amah ni lo, Thlarau Thianghlimin Stephen-a kal tlangin thu a sawi a. Chuvangin maw an haw em em a, thimawm te chuan eng an ngai thei lo va, chuvangin an deng ta ruih ruih a nih kha. Ka unaute u, chutiang a an lo deng hlum che nih pawn Lalpa hnenah i chawl a ni mai alawm. Enge hlauh tur awm? I taksa chauh alawm an khawih theih. Mihring hlauh tur a ni lo. Pathian erawh i hlau ang u. Lalpan a thu thianghlim kan sawi tak te, kan za tan mal min sawm sak rawh.